ram huai zol ziak tu ND ke zar zo liana tu te mai po hi kan riat chak le ngai nat zo ngai ven hian kanin sul pel zut choni ber hi kei po hetiang lam hi ka tuina lamani awangin sum le pai sengin ka pheve se kani ber mai tin ka thu riat le ka mi ta ka mu te hi le kha puana ka not thave thlap thina chu ngami a thena zar te chu karon post ve zuai thina min komena min like thin hian min ti phur zual thin khop mai ole he thil thlenna khuwa hi khampat le tahan in kara khopakhat cheng kol lui khuwa a kumsang ni le pakwa thil thleng ania a zual pui deuh han thlir le zuai te ang ka ton angin karon soi mayange kan khuwa cheng kol lui atanga kilometer nga vela hian hui si a oma wa hui sajuk le sakhi ten an tlan deuh bera mitam takin an chang thina chung zinga chuan ke ngei po hrat ber pol kan i ome ni khat chu ka fanu kumsom pani mi thangi ka hruai ve a mun kan thlen hian khuwa var fel to a ka fanu chu waw hrula thlama lawm turin kan hnut chia ta a ka hlo tling ang reng khop maya ka fanu thlama kan hnut chia lam tur ka kal chu alo om ta der lo maya ka han ko wak thina are hian are tlok ani ber mai ama a ho turin a voi khat kalna ani baka khovar ma chuak kan ni sia engti kong maina ho theilo hrim zon karil rukta ani ngopik cha lam ka pan lai chuan ka hmalama tang hian ka fanu o hian apa aron ti thina ka o hriat na lam chu ka pan ding tangar ngar maya mu ti la ka nei lo ka har chuak ta phong maya kaidar sari alo ni der to a maktak main ril tram le chol hal ka nei hau lo kha ani thingkunga lonin khuwa ka thlir chuan mual thum lai ka lo kal man to a beidong takin ka kir le a ka kir lam hian dum te le pheng phelepin min zar boina satlu tu ka wangin dar ka riat vel kal chu tlaiwa thakin ka kal pha a amak dang dai ve khop mai in ka thlen hian ka fanu chu alo thleng dai to a ami ji ero adang lam tange mai nimin lama kaman wa hui chu a helin pathum alo ei mana a mul po pakhat ma pai lovin alo ei zo vekani chu tina o adang lam veka ani telin a hmel adanga damdoi kan pek te hian a pai mi thina opor takin min vin let chek thina tum khat cholni tuk me tur voksa kan na ron lei chu kai lo na ron lon chhotia ka fanu chun nu ber sa lei chu a phi thak saka pindan atlan lu pui ta mi maya ka ti ngai na hrelo chuan ka valu chila lak saka tum chuan min ron rek chot ta maya amit meng hi athina rim chuan a sen rum thina zo te mit no te ang hian atung chowa thin ka fanu ma nei se pachana har ve trep thina ni achak em mai le ngala patling som veling kan dom bet zo trok ani mi pa ngai ni lova ka hriat a wangin thenom khoveng te ka puna thir khai diatin kan phuara bedroom a ka da thina adu chuan thir khai dia chu atal chat hne na salei thin si a mang an thlak ngei mai ka ril ru chung ril tak chuan hui si huaya ko chunga lut ani ka ring ta bera ka lo hruai kha kain chhir vong mai ani ka fanu thangi chu zana la amungai lova ka thang har chang te hian ngun deuh hian min lo thlek ngoi thin anuam lo tu angreng thin hle a changin anui uar thina a chang le a trap le loi box si a mak tak chu ani ka beidong lutuk chuan pastor muan omo ka ruai ta top maya pu muan omo aron lu hian ka fanu hian an chetin reng alo ngal mi maya kan thenom khoveng ten min ron pui bom boka kan hlinga a oma bible ngata atong trai nu hian ka fanu chu aron pa ngai le ti hriat takin a o te chu aron dik le thlap ani ma se a chaw em a pastor ho nu po hian a tha chho ve zela vitamin le drip te kan khaya
arondam chuak thale ta ani ma se zan khat kamanga ka fanu chumi pahnih hian rama an hruai dai maya ka fanu hnar kwa an lut hi ka hmutlata ka thang har zok maya ngai tuana kal thui nge mai hui si huai an ni karina wangin voi khat ma ka chang le ngai to lo reng reng ti in min hril tlatani amak dang dai ve khop mai ram huai na hruai bo ziak tu bili dakit mizo te chau hi ram huai thasang le tharau lam boi pui le tui pui nam kan ni bik lo top mai hetiang lam ziana le khabu hi sa phau le nam dang te hian thanem fe chiar tur an nein an lo ziak kur ve nge ngoi maya le khabu changa ni lo zone reality le discovery channel enthin chuan kan hre theu ome man laia mi thi to te tharau in lar dan chanchin mak tak takan soina le an tarlan na an ti chuak fo thin ani Christian nen kan ram aran lu tak china hian tharau le ram huai hi kan oi lovin kan ngai sakta lo hle a chanchin thain kan rama ram huai bo ta ti po hi adik po ani famiang ama ero chu hetianga Christian na kan rama aran lu nu po hian upa tele man lai mi deuh chuan ram huai le tharau lam hi chu a nge ani ti in an la tang tlat MOP point ram huai bu ti po an chua to kha ataka tong lo tan chuan ram huai tharau le tharang ti ang te hi chu thil oi lo takani ama ero chu hetiang lam atak nge tong le mu tam tak soi turan oma chung jinga mi then khat thu soi chu han ngai thate ang puchul lova tuipang khuwa chu kumsang ni le pathum in thlan khan duty tura akal chumak tak main ram huai na hruai bowa ama puchul lova nge in hetiang hian athil ton mak tak chu asoi kumsang ni le pathum election khan duty turin tuidang chim tui pui luya longtlai district lama khopakhat lama kal tur kania Julai muna duty tura motor khala ka kallai chuan nula le tlangwal mel thatak mai hi ka toka anni chuan min lo ti dingin min lo pia a kan hena ron kalla kan hena ron thok ta che secretary tur kan mamoa lo po tu nei hlo aya tam kan peang che min tia ma se kei chuan election duty tura kal kani thu le ka man lo thuin ka changa ka hnial tlata anni pani chuan kan thui hniala ila chak lo ngotang ti in min vauzuya hetia hne kal tura min thlem tu ka chuan zero thang kol chole zero in kar ka thlen chuan ka buai ruta deuh tlat maya keima le keima chu kain thei ngil ni taberin ka hria kain hriat dan chuan nula le tlangwal min thlem tu te ka motora chuan anon chuang ve in ka hria a ka motor po chu ka khal lo po ka hreto lo ka momal to vak lo wangin ka motor chu atlangwal jok chu na khal ni in ka hrebera chu tiang deuh ruai chuan ka duty na tur tuidang chu zana chuan ka thleng ve ni ngei tur ani hemi hnu hi chuan chiang kuangin engma ka hreto lo ka hriat dan chu mumang ang deuh hi ni main ka hria tuidang kan thlen tuk hian thingpui dor kota meizial te po ka zu ni ngei tur ani min an soi le dan chuan ma se ta hian thil mak tak chu meizial zu ka ding lai chu min mutu te khan ka kalna chin le ka omna chin an hret tlat lo moi kha ani hemi hnu hian nula le tlangwal te khan min hruai to lovin palian pui multher tur hian min hruai to a akuta min thutira ram hnuai ngo vela kan kalpa in min thlo pui mai ning ka hria he palian pui hian ka bowa tanga ni thum nia chuan chim tui pui lui top le saiha district dai barma ramri lama chuan min lo hruai thleng trep to he ania heta hian tlem chuan ka har deuh hlek to a tiau phawa chuan ka muwa chu tianga ka om hnu po chuan kalvak ngai na ka hre chuang lova pen tur lampo ka hre hek lo lui pui kama chuan ka vak ringot maya ka ke hnuai la chu enge a chan po hriat lovin
chem te vi ang mai hian ana em mai le nga la chiang mang lo le vai deuh ruai kalania wangin ka kalna chin po hremu mal lo chuan kham kar le leng kir vela te ka wak in kain hria a ruah tui tam lai ania wangin ruah po sur du lai ania ruah lo sur chuan palian pui kha ka bula lo omin atak salian pui chuan min ron hlia veka puk chunga om ang main ka taksa chu a hul le phiang mai thin hetianga ka omna chin po hrelowa ka va lai hian van nei thak takin papahni ram fak hi ka tok hlo moya anni chuan ka kal du na kol cho chu ka omna atang chuan ni riat lai kalani thu min hril tamaya ka omna hmun atanga kho hnai ber chu loma su khuwa ani thu po min hril boka anni chu khuwa a min hruai tur chuan ka ngen taringot maya loma su hi maradis chiga khotop na per chim tui pui kama omani anni chun khuwa chu min hruain cho te min pe a chu min nu chuan bimaria min hruai chhole ta a ta chuan mtp marathalai pol hovin min ria puya zana chuan min hruai tu palian bokha lo lang le a min ron hruai tum le a ma se heti hun lai hian ka hriat na te ka nei let le hret to wangin lo na chang ka hreto a ka au chuaka mtp member ho mulai churon tho chuakin min ron thlamuana chumi zan chuan min veng tlai war ta thak maya atuka chuan tongkolonga kan chho le a heta hian tongkolong ntp ten min ron hruai le a tongkolong kan pel hnu chuan palian chukong koya lo lang le in min ron hruai atum le a palian chuan enga tinge ka thu lova I kal dai min ron tia kei chuan ho ka du thu le om na hmun chu hre om ka ti thuin ka changa ka thian te mtp te chu ko hrila anni chuan engman hmu ve lo wang chuan min thlamuana min kuah tlat boka palak dil peng kan thlen chuan ka ke chuan na to ema wangin ka kal thei to lova phura thleng a zoni min zon ta a phura tang chuan kapa ten motorin min ron lama kol cho kan thlen don trepin kong koya chuan paliana bok chu a ron lang le a kapa hne na chuan ka hrila kapa so min ron lak le atumania ka tia kapa hi kau hran upa nia ani chuan hlau lo turin min tia trong trai na huna man nu in kan kal le ta a kol cho a chuan khomi pui ten min lo muakin choi tur te min lo buat sei saka ma se heta hian cho pok ei thei to mang lova kol cho tang chuan kan khuwa tuipang chu kan lut ta a kan khuwa tuipang kan thlen hian ka ke chu anat em awangin ma ni in zun rampok a thiar thei to lova ana em ringot mai ni van nei thak takin pathian in kong eng kim min lo ruat saka tuna di ke an ho tu pa pusilal ro sang an khru sei talo nei lai takalo nia hre om ka ti em awang chuan pusilal ro sang hne na min zon chho ula aman min tong trai se he sual ram huai min ti boin hi min hne sak thei em ang ka tia ti chuan an hne na chuan min zon chho ta a tuipang ti salem ko hran chokidar in chung centenary hall a min hruai lut ve ta a puro sang te chuan an chung ko chuan min tong trai puya lal isu krista mingin huai takin kalro min tia dalpa mingin ne na kapuanga ti chuan pusilal ro sang a chuan riak thi rong bol na te min nei saka chumi zan chuan in khom turin ka kal thei ngal ani khiti zong khi puchul lawana chanchina soi chuni ta se hei lo po hi thei wa khuwa a pu bei ra khu le anau bei chenau pang chu an no pan lain ram huai na hruai bo to bok ram huai hi kiang ron in larin chu na hruai bo ni na soya khuai nan zon beidon nu kum fe ramwak pakhat hian tum khat chu ram hnoi pil rela mi panau pang tui thal tur hi a hmuwa mi panau pang chu atlan chia ramwak pa chun hetiang ram hnoi le ngala no pang om ngot chuti in a oma amanta a khuwa a hon pui chuan mi panau pang bo kha lo ni renga
anau mei che ro chu tun thlengin ala bo ani he ka thulak na block siam tu hian ama beira kho po hi beto in a chanchin hi chanchin bu a chua alo dil to a ma se thil tam taka hra to si lo ti in alo in sit ve dewa ala chua thei ri lawani a chanchin po hi hria chen cha kom khop maya beira khu hi tuna chuan fanau nein theiva khuwa saiha district a om mek ani ram huai ka mu ziak tu manu na pc he kan ram huai mu hi atak takania tun thlengin ka pian sual pha hial kum sang ha chako som nga pakhat vel kum ngami vel ka ni to a du duin kholai ka leng thei to a kan khuwa dul te veng chak kon zola kan om lai ani a kan veng chu sang ang reng khopa zan tin hi thom kan hrengreng thin tlai khat chu pi za thing pui tui choi turin papakhat palian pui mi khual hi atoka khoya om ngei ni a khongai kaldon atia ani chuan helai hian no pangdam lo kan katuma ka om na chu khing lai bevuak tlang pangvela om khi kani atia aning kalsan maya chuti lai tak chuan keika pumalo na a chuata katala zana ka han mu chule zan lai vela chuan kalua minun khoi harta a ka tre thota kanu le pa chuan har ngal wata engti ziange mam boi mentia kei chuan kanu kapa ka hlau e mai katia enge ni hlau mentia khummong lam ka ko ka chuti lai tak chuan ka pain me chem eng lua heng hun lai hian khon var te kan la nei si lawa chu ba ka keini chu kan la re thei em ani ram huai ka mu kan khummong hi a thurun mai katia an mu ve thei si lawa ka kotin ka mai ka hupa kanuin puan kop cha tok thepin ka mai ron hup ve le a chuti chung poin kujung tangkar tang chuan kala muthawa kanu chu atong trai na sa hle ani ram huai chu palian pui mai ani a khuma thu chung po chuan lianga tonga puan dum hi a ar chem pai rong boka min hnek tumin min ban zo maya chuti lai tak chuan kol kulaka palian thiawa silai kan kol lai ani nge a kapa kapro ka ti thina silai chuan la ve bok thin takna a ma se mu ve thei bok si lawa ka ngai na hra si lo khovar don in min tin san chau thina chu tiang chuan zan thum lai min ti buaya a zan thum na chuan kapa ning ta chuan khonge heti reng mai chu pi putin pon chemui han len velila azi om nga ye an ti khamo ti in pon chi chu lian to kena mu ta an rin len kol vela a chuak ve ta ani kan ina chu anu in kan kom chaka si sukung pahne oma azung hlir rapin le azung zona hlir arapa kan kom chak te naute upanei muka te fa chu ala a dai pon lama aliam puya ka muzela ram hnuai an thlenin ka hmutalo chawani ti chuan upanei muka te fa chu a thi nga lani tin heti lai hian kan veng ar chu zan thum an khuang lo renga kan arpa phei chu a chuanga duk veka a thi top mai bokani ti chuan heta tang hian khosik puin kanata chara ka thi mai done momin ti hiala ma se pathian khongai na zara kadam chuak le rama van tuai thak takin ka pian sual pa tun thleng ka benga chet pha ta ani tin kan nuina hmain amu manga alo mulok poka amu dan chuan mi pakhat palian pui kan banga alo bet thlop maya kalo hlau ema ka har hlul mai ati bokani heti hun laia kan khuwa omte hi chuan min hriat pui vekani ram huai ka mu ve ziak tu kunga chak chuak kum sang ni le som october thla kan thlenga sunday ni alo nia tleirol sual ve tak setana tuibur he tak mai kha kani ve a tleirol ti taka bial nu te chukan nei ve lop bok tak na a ka thian pa chuan khodanga bial nu chu rim puya min soma kalo o tha phian mai
ka soi to ang khian Sunday nia chuan ma nei bike po ni lo mi ta hlui trawng to lampang chu in chei zet chuan kan ti rum phei ve vat maya mi in khom re lai kal kan ni boka anuam phian kilometer somruk vel or kan tlan hnuah chuan kan thleng ve ta hlal mai le grape juice le local le zoziel kan han zonga kan nuam tok tia tlanga kan lenga kan hlim khop mai le kan hlim lutuk chu tlai dar nga rik po hremang lo chuan kan lo oma man mo bak leng ka thian pa bial nu te in lama chung kan chuka thlasika in tran don boka ti in avot don sia kan tia kan har to bok nen tlem kan han lem le zoka ti chuan kan bike man trawng lampang nen chung kan ri phei le tavat vata dar kar thum vel tlan tura kan in da ngota bike khal ka thiam chian lo le kong anal hrim bok nen khan kilometer som kan tlan hnu chuan kan har vek to ani avot to ngang boka kan ti a tui phei to rap votin min me chuan kan ngoi mak tamai thim hlim chuan ngur kan thlenga ni toy kan ti hle mai bike headlight kan ena a eng thei ta reng lo mai le ngura chuan si det ka mel hriat te ina ka ho ta a ka thian pa chu kong en turin ka hrila a ena kan tlan phei le truka lau rutak chung chuan man mo ve takin ka tlana kong ka hmu chiana chuan ka tlan ve vaka kong thachin china chuan ka tlan ve vaka thla eng no tak chu ron langa ma se reilo kher mai bike kan hmuwa kilometer khatin kan hma tlana ka phak thei reng lo kong nal che em kar khatiang bike eng po hmulowa bo ngot kha mak ka ti khop mai thei ang tok chuan ka tlan zela tonga khat phar maya ti chuan le kan hma kong thlanga chuan thil var kan hmutetlat peka like na en phak lo kan tlana kong tur tak ani sia dar sari a ri der to a ngur le zo te in kar kong chan ve lani ka mi ta vai lawa rui chu soi lo ka har dan chu in khel ang vel kani lai chuan a en pha tia ka thian pa chuan chu ka thil var mu chu en tlat peka ka rei ka thil mu kha mei chakor var fual ha kong thlang hnim khu po thleng lo kar a lo ding chu torchlight in ka thian pa chuan a en tareng mai le a hmel chu a sam ngil sei tak dum hlup chuan a khua pen khatin hnung lama a tol hrut le ngal ka hmul thia ding sung maya khuala ala hla si a vot box si tlan muang thei to lo ram huai speed in kan tlan tamaya zo te kan thleng chu petrol a zo mi a petrol leipa chuan khur zoi chungin kan thil hmu chu kan soi du na zan mut a har du khop mai ram huai pem kan ti hi ziak tu big daddy thlasang kan ti tam tak te hi hetiang time traveler te hi an ni theyangem man lai kan pi le pu ten ram huai pem an ti te kha hetiang lam hi an ni thei jok angem kumsang kha chakwa somriat paruk april tha ania tu khat chu lung liana sai lo khua khobel nu ho jing tui choi chuan an khodai bul maya chuan rulam kholam pana mi pui pem tur bong bor em mai lo chuak ngo mai chu an muta a makan tik her mai le heti lai hen khobel hi in zan hi somli vel an ni a kholian ve pa ngai takan ni a chutian khodai maya mi pui pem tur ron kal ngo mai chu then om khoveng anin hril pung zela an thlir ta thup maya pa ho chuan chung mi pui pem tur kal ngo mai ho chuan zuk awa tu khua mi te nge in ni le an ti a ma se tu ma chuan an ron chang lem hlei lawa hemi tu pum mai hian khobel ho chuan tuk thuan e rong bol na chang po hrelovin chung mi pui kal te chu an thlir thup maya an ni ho la chu pem tura zonga an la bong bor ber o meti tur khop hian an chang chhein an bong bora nui naw an puwa a thenin an hmathla ka an kai boka a thenin pem bung ruwa
min an phur luk mai boka naupang ho te chuan a thenin her ot te thembu le a sai ngul te an ngok mai boka mi paho la in an saka le an sa o luro zong an chome moti mai turin anin kot bor luk mai boka ahmasa berakal papani in an kalna tur niman sam fai pa zela thlangra khai tok te arbom khai tok ten om nok mai tinan ran vul zong uile ar te thlengin an chom vek ani ange ti turin anin kai koi du mai boka an hmami kalte pon puile thil phur tla chu an chhar zela an thon that sak zel boka makdeu mai chu heng pem ho hin la le tlangwal an tam hle mai ani ti chuan lal le upa te chuan chu fak dona man lai chuan chhuna chuan fak thin ti hriat ve mai a tha tlangwal som rual vel chu tirin an liam na kon rem lai a chuan lo zuk oma khoi khua nge an ni a engzat nge an ni a khoi lama nge an pem don lo zot chiang turin an ti ta a tin khua mi te po chuan chak lama tang chuan zuk nei thla in tu khua te nge an ni ti orol top in an zuk au thina ma se tu ma chuan an ron chang let lem hlei lova lal le upa ten an tlangwal tir ho chu a hmun an zuk thlen thak chuan tu ma chu an zuk mu ta hau lo maya khua tanga thlir tu te chuan an hmu dan chuan chung tlangwal ho sir tu ka chuan mi pui pem tur ho chu an kal ngo mai box si a tlangwal ho chu hmu om poin an om lowa an kalpel ngo ringot maya ma se a hmuna om tlangwal ho chuan an hmu ve thei der lo maya tho chim vir hut bak eng ma hmu an nei lo tlat mai ani ti chuan lal le upa ho chuan ram huai pem an ni nge an rin thu an sei chuak ta ani hetiang mizawin ram huai pem kan ti po hi ram huai tak pem de lovin man lai huna khothar kai in son tur hunina liam pui ve lo vision vel kha an ni kei chuan ka ring ma zok tlat peka khoya ram huai em den arbom te nen bong bor taka pem hi kei chuan ka ring me ulawani ka ngai tu hian hun kal to ami time dimension dangami engtina moron in her chuak le kan han soi tak ang chi kha ani ka ring tlat mai ani hun kal to ami dimension dangami ani zokin kei chuan ka ring tlat hei hi chu mi hmal ngai dan mai ani tin thla an hmu ram huai an hmu an ti tam tak he chu hetiang ang lam chi deuh hi ani thein kei chuan ka ngai deuh bok ram huai hrim hi chuan om tho na chungin heng kan han soi tak atan te hian hun le mun hian hetia kan ngai dan satlia ngot le kan hriat dan satlia ngot ang lo ni lo hian in zom na in lei chin na an lo nei em ni don ti hi mi thiam le hetiang lampang zir tu te ngai dan chu alo ni pha ve reng ani nge he leilung dana hian kan hriat thiam phak bak hian thilma hrim hi alo thleng ve zok comment lama kan ngai dan kan soi ve don nia